Awle, tun tum video hi engvai nge ka rawn react dawn kan tih chuanin music tui te tan a ni leh pek a. Tukoda ben te atang hianin zir tur hi kan ngah lutuk a, chu chung zir tur kan ngah tam tak zinga thenkhat chu tunah hian rawn sawina hun remchang a awm dawn a. Tichuan hei Vanlalsailova zai zo chiah a ni a, a zai zo chiah a, ahh. Thusawina hun tawi te nei a, a thusawi te hi ropui em a, chuvang chuan kan dah tel lawk ang a, tichuanin eng nge zir tur kan neih? Tin, an gear te hi eng eng nge a nih tih hi kan lo hriat chian ve atan pawn a tha viauin ka hria. Aw, inzavain lawmthu ka hrilh chu han zai tluan that viau kha kan tum a, amaherawhchu kan hun laia mah nena kan sign siam thinin kan rawn khar a ni a. A hun lai kha chuan Satanic te min tih sak a, hetia kan tih thin kha kawzungtang pahnih tih chu a lai tih tlak mai te kha a nia. Khati lai khan nia kan sign a ni a, kan ti ve nasa thin a. Helai hall ah hian ani pawn concert a nei a, kan pahnih tak chuan helai hi e aw super trio angin e Valentine's night ah kan bei a ni a, chungte chuan kan bei nasa em em a, tunah chuan he hall hi keini pathum tan chuan khar a ni ta a, a kal hmasa sain min khar sak a ni a, engpawh ni sela kan khawvel chu hetiang hi ni tawp berah chuan Pathianin kan hun hman ang ang hi naktuk a lo her chhuah leh hian kan hun tawpna kan hnaih zel a, thenkhatin naktuk te zanin te hi an hun tawpna a ni. I tan pawh kan tan pawh kan hun tawpna vek kan pan zel a ni tih hriain amah anga khar mawi tur khan kan zavain kan nun kan uluk vek dawn nia ka lawm e. Tunah hianin Joseph Zai Hmingthanga fapa Puipuia zai tura a hming chu a awm lo a, amaherawh chu a pa night a ni a, a hun tawp a ni a. Chuvang chuan stage ah hian a hmain an band angin an inlan thei lo avangin a zir lo a, amaherawh chu a ngaih pawimawh em avangin i perform hreh loh chuan hun a awm e kan ti a, ani pawn a ngai pawimawh a, tichuan a rawn zai dawn a, ring em. Umm, kan ti tawp ange aw. Tichuan hei, musician hianin an zai chuang si lo engvai nge mic hi an inchhawp kan tih chuan hei keyboardist bulah mic a awm a, Eric bulah hian a awm chiah lo ni maithei guitarist chuan ZT-a'n hetah hian mic a nei bawk a, tichuan Rema hi an bassist hi hei hi zai nan nge a hman ka hre lo a, heng an mic te hi communication mic atan an hmang thin a ni. Tichuanin hei hi multi purpose pawh ni thei tho bawk a, tin an beng hi lo en ula head gear headphone ti meng aw earphone earpiece te hi an vuah vek a ni musician te hian an vuah vek hetlai hi rema pawn a vuah hi maw hei hi eng nge kan tih chuan communication mic a ni a heta tang hian an inbe thei a ni tichuan an benga an thil vuah ah hian an hre vek thei an an thusawi hi tichuan tikhianin chawpchilh takin Puipuia Joseph Zaihmingthanga fapa kha a zai dawn ta a ni. Ring. Aw hei, tan ZT hianin mic a hmang chiah ta a tawng a ni. Tichuan a thusawi hi a band mate te hian an hre vek ang. Em em in a fapa Puipuia i lo welcome teh ang eng pawh ni se stage ah hian aw hmangaihna party a sa dawn a nia chu chu in lo zui theih danin min lo zui pui mai dawn nia amah in guitar pawh a tum tho anga enge ni Inzui theih dan dan ang khan kan band lampang ten an lo tawiawm ang a, eng an an vai hianin tumah an zir ho lo a, chuvangin eng emaw tlem an hnawk deuh a awm leh pawn kan hre. Umm tihianin keyboardist hianin Puipuia hnenah hianin engkin nge i sak dawn te pawh va ti ni maithei maw chhan chu Puipuia nen hian an zir ho lo va band hi hei rema pawn a het earphone te vuah hi maw Eric an a vuah bawk a drummer in an vuah vek hei chu hei keyboardist in an vuah dawn chiah bawk a tichuanin keyboardist te nen hei band te nen hian an zir ho lo a nih chu tichuan eng ki nge tih te khan hre lo hrim hrim ta chungte chu va zawt a ni maithei e ti hian. Puipuia va be zeuh a keyboardist hian. Hrethiam dawn nia. Le Puipuia stage hi. Aw tihianin mic ah a va sawi leh nghal ta ni. I ta a ni e, mipui ten in. Umm a rem a pawh bu nghat mai a va sawi chiah kha chu. Chumi key chu ni e, a va ti ni maithei maw? Rih pawn kan hrethiam dawn nia. Le Puipuia stage hi i ta a ni e, mipui ten in lawm nawn leh teh ang. Umm kha kha hemi tangkaina em em chu ni, chawp leh chilh point ti hian a inpe kual zung zung thei a, in pan kual a ring tak taka inbiak ngai lo khan ti hian an inpe tawh mai thin a nih chu. Aw, Puipuia zai thiam lutuk a, umm a zai tha em em a. Mahse chord tih sual a nei ve zeuh ta ni khi khi eh kan sawi duh zawk a chu lo ngaithla u la maw. Aw khitah chiah khian Puipuia kal sual ta a ni. Ah musician dang an la kal lo va keyboardist in a rawn pui ta. Tikhianin eh dik lo eng emaw ni awm hianin band angah chuanin ih a ri kha rawn ti nawk ta thin a nih chu. Puipuia khianin a chord luhna dik lova khimi chord a khi chu a dawt leh chord tur zawk a nia mahse a rawn lut sual ta a ni. Ahh engpawh chu nise a zai thiam a Puipuia tunah chuan music reaction ang deuh khan a kal avangin music kan han chik a tin Tukoda band te atang hian eng nge zir tur kan neih tih hi ahh tun tum video ina a tum ber a nih kha maw. A next chord ka te next chord pawh la ni lo nih kha a ti sual ve hrim hrim bawk a ni kha tichuan hei chu a rawn lut dik ta. Chorus a lut dawn a Eric-a hi plucking in a kal a a rawn plug keuh keuh a tichuanin tin bassist te keyboardist te drummer te hi lo en uluk ula zirna hun an nei zirna an nei lo a ni aw zirna hun an nei lo ni lovin an zir ho lo a ni puipui te nen hian tichuanin an focus ber chu vocalist Pu Joseph Zaimingthanga fapa Puipuia khi ni ta a ni a chhan chu an zir ho lova ama flow khi an zui mai khi ngai vang khianin an mite khi Puipuia khian a fu thup mai a ni. Khi khi musician tena kan ngaih pawimawh em em tur a ni. Tu emawni zai piano in kan lo tum sak a ni emaw, guitar kan lo perh sak a ni emaw, distance ah kan awm a ni emaw, kan indin chil emaw, an hnungah kan awm a nih pawhin mi zai kan rem sak reng rengin a hma lo zir lawk pawh ni mai la live ah chuan buai thei a ni a, an ni erawh gear an nei tha hi communication mic nen earpiece nen an nei vek tawh a. A nih lem loh chuanin tu emawni zai kan rem sak a nih hian kha kan zai rem sak a khan problem a nei thei a, a live a zai lai khan kan piano play a te kan guitar per a te kha a lo muang deuh pawh ti thei ti rang rawh u tih signal pawh min rawn pe duh thei a tin a rang lutuk a lo ti pawh ni thei a. Min lo tih muan sak a rawn tih pawh a ni thei. Kan music instrument play ringawt ah kan in focus a, zai ah kan in focus tel loh chuan a dik thei lo a ni, combination a dik thei lo. Tichuanin tunah hian zir ho na an nei lova, Tukoda ben te hawi her khi lo en chik ro. Umm ZT-a an ramar hi rawn lang sar ta tunah chuan a mi a ni pawh i lo en uluk ula Puipuia hi a Puipuia hnungah a thu mahse tiraw Puipuia hian enge a tih enge ah Puipuia chungah hian thleng mek tih kha a en char char a a kha tawkin a a pad va vuak ang chi te kha a va a drums va vuak a kha a en zeuh zeuh chauh a. Puipuiah hian a in focus nasa a ni tih hi in hmu thiam thei ang. A chhan chu live a nia, zir ho nan nei bawk si lo a, an professionalism a rawn lang chiang leh chiah a ni tikhian. Aw, tikhanin Puipuia khianin chang khat leh thunawn a sa dawn tih pawh hi a sawi kher lo maithei. A sawi lo a nih ka rinna chhan chu ZTA drums vuakah khan hi hat rawn ri chuang chhe te kha a awm ta a nih chu. Aw, khatah khan tlem a rawn la khawng ta. Mahse, a mita Puipuia focus tlat avang khian a rawn vuak zawm ta lo a ni. Aw, ni loin a drums vuakah chiah khian in focus se, en ngur ngur ta se, a sak zawm leh tura ngai nga a la vuak zawm ngeiin ka ring. Awle, kha kha musician tena kan zir chhuah tur pawimawh tak a nia tin, Puipuia, Pu Joseph Zaihmingthanga fapa a zai thiam kher mai a, a zai chhe miah lo a ni. Zai chho zel se, a pa anga zai thiam lar tak rawn ni turin duhsakna kan hlan e.